Pathian Lehkhabu Thianghlim, Holy Bible, in a sawi, tawng hriat loh leh vawiina tawng hriat loh tia kan chhal te hi thuhmun an ni em? Nge a hrang hlak zawk? Thupuia kan luh hmain Mizoten tawng hriat loh ni awma kan ngaih leh kan rin tlangpui lo thlir Ṭhingṭhia ka ṭawngṭai a ka hlan a, thawk leh khatah taksa chiat dain min rawn khawih a, tin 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 ka khur nghal a ti hian ṭawng hriat loh ka ka a rawn thleng a, Mizo ṭawngin ka sawi thei tawh lo a, ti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 ttit ka ti a ti kha ka ti a, maksak tak ṭawng dang a rawn thleng a. Chuan thlarau chuan tia min thing ta min thing ta ti hian ti hian ka ti a, pulpit lawn chhohna step pali velah khan min nem thla tawp mai a, ka inbin thla a, Kohhran upa. Ai tung kun tung lai long an tung das tira ai tung lia nung kis pi di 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 li ri gil tan tung tung ti dan si dat tung a oh hallelujah hallelujah men MZ04 5975 Wesetofunaha Holovasikoma Hatuksukukuhu Hohohomamahale Hutuktuktuksupo Awasafahe Hotuktuk Tuktuktuk Tuna kan thlir tak te kha Mizoten tawng hriat loh nia kan ngaih leh kan rin chu a lo ni ta a. Tichuan tawng hriat loh hi ni e, a bul kan chhui chuan Thlarau Thianghlim kan sawi lo thei lo va, Thlarau Thianghlim thil pek a ni tiin sawi ta ila. Ringtuin eng Thlarau thil pek nge a dawn tih thuah Thlarau Thianghlim hi thuneitu ber a ni a. Thawnkhat Korin bung 12 chang 11 thuah kan hmu a. Tawng hriat loa min tawng tirtu pawh Thlarau Thianghlim a nih thu Thawnkhat Korin bung 12 chang li chang riat chang sawmah kan hmu thei a ni. Mi tu pawhin tawng hriat loh leh Thlarau thil pek te dawn duh mah se, Thlarau Thianghlim thil pek leh remtihna tel lovin eng ang khawpa chawhngei tawngtaina nen dil mah se a hmu lovang. Tirhkoh Paula chuan mi zawng zawngin Thlarau thil pek in ang kan dawn loh thu fiah takin min zirtir a, An zain tirhkoh an ni vek em? An zain thuhriltu an ni vek em? An zain zirtirtu an ni vek em ni? An zain thil mak titu an ni vek em ni? An zain tihdam theihna thil pek te an nei vek em ni? An zain tawng hriat loh tein thu an sawi thei vek em ni? An zain thu an hrilhfiah vek em ni? Tiin thawnkhat Korin bung 12 chang 29 atanga chang 30 naah ti hian tirhkoh pawl an zawhna siam a ni. Heng zawhna zawng zawng te chhanna chu vek lo tih hi a ni awm e. A chhan a chhan chu mi zawng zawng te tawng hriat loh thil pek te changin tawng hriat lohin kan tawng vek dawn loh avangin a ni. Thlarau Thianghlimin chu tawng hriat loh chu ringtu a pek hunah mak tak maiin Thlarau Thianghlimin a kaihruai a ni kha a pek a kha tih kan hriat a pawimawh hle ang. Tawng hriat loh chu zirna atanga thiam chi a ni lova, inzirtir theih pawh a ni hek lo. Tawng hriat loh chu Hallelujah tia vawi tam tak rang tak taka chham chiama thil ni lo lo chhamna atanga rawn chhuaka lo awm pawh a ni hek lo a ni. Chutiang mahnia zir chawp leh inzirtir chawp tawng hriat loh chu Bible-in tawng hriat loh a tih ang a ni ve lo va, Pathian thil pek a nih avangin mihringte phuah chawp a ni thei lo a ni. Chuti a nih chuan tawng hriat loh chu eng ang nge ni ta ang? Hnam dang tawng a nih loh leh ram dang tawng nge awmze nei lo tawng zawk tih hi zawhna pawimawh tak mai a ni. Tawng hriat loh kan hmuhna hmasa ber chu Pentecost ni a ni a, Thlarauin a tawng tir ang zelin tawng dangin an lo tawng ta a tiin tirhkohte bung hnih chang ni thuah kan hmu a. Heta thumal tawng tih hi tawng bul lam Bible kha thuthlung hlui chu Hebrai tawnga ziah a ni a, thuthlung thar chu Greek tawnga ziah tia kan sawi mai kha. Thu tuna kan focus chu thuthlung thar a nih avangin tawng bul kan tihah hian thuthlung thar Hebrai khami a original language kha kan sawina a ni, a original tawng hman kha. Heta thumal tawng tih hi Greek tawngah chuan glossai tih niin a awmzia chu tawng khawvel hnam zinga eng emaw ber te tawng, ram dang tawng, ram hran tawng, hnam dang tawng a nih loh leh ethnic dialect khang mihring tena an hman Khawimaw ram berina a hman, khawimaw mihringte berina an hman tawng tihna a ni. Tirhkohte leh ringtu mi tlemte te chu Pentecost nia tun hma lama an thiam ngai loh leh hriat ngai loh leh zir ngai loh hnam dang a nih loh leh ram dang tawnga foreign language an tawng theihna turin thil mak tawng hriat loh pek an ni. Bible-in min hrilh dan hian a tifiah zual. Tirhkohte leh ringtute an han tawng chhuah meuh chuan hnam dang lo awmte an mang ang ta hle a, engvang nge tih chuan mitinin anmahni tawng, literally dialect, ang vekin an lo hriat thiam vang a ni. Tichuan heti hian an inzawt a, Enteh u, Henga tawngte zawng zawng hi Galili rama mi an ni lo vem ni? Engtin nge kan zah a kan tawng pianpui anga kan hriat theuh? tiin anmahni kha zawhna an inzawt a ni. Tirhkohte bung hnih chang ruk atanga chang riat thu a kan hmu a. Heng tirhkohte leh ringtute tawng lo hriate hi tute nge an nih? Thenkhat Parthai hnam te, Elamitai hnam te, Mesopotamia rama awm te, Judai rama awm te, Kapadokia rama awm te, Ponto rama awm te, Asia rama awm te, Phrygia rama awm te, Pamfilia rama awm te, Aigupta rama awm te, Kurini khawkiang vela Libua rama awm te, thenkhat Rome khaw khual Juda te leh an saphun te nen Kret thliar kara mi leh Arab rama mite an ni a. Pathian thil tih ropuite heti hian an sawi, Mahni tawng theuhin kan hriat si hi, tiin Tirhkohte bung hnih changkua atanga chang 11 thuah kan hmu thei a ni. Thlarau Thianghlim thawk khum ngei chanchin ziaktu Lukan min hriattir a duh chu Tirhkohte leh ringtuten tawng hriat loh an hman hi ram dang a nih loh leh hnam dang, khawvela hnam eng emaw berina an hman tawng tih hi a ni. Tawng hriat loh awmzia dik tak chu eng hnam a nih loh leh eng ram mahin an hman loh duh duh phuah chawp a chham lam hi a ni lo va. Tawng hriat loh thil pek dawn dik tak Bible-in a sawi chu Tun hma lama kan lo zir ngai hauh loh leh kan hriat ngai loh entir nan Hindi, Kawl, China, Korea tawng vawi khat mah zir ngai lo leh hre map lovin Pathian thil tih theihna kal tlanga vawi leh khata hriat thiam leh thusawi theihna a rawn nei. Hnam han sawi chhawng leh ta ila, hnam dang a nih loh leh ram dang tawnga thusawi leh thuhril theihna a ni tiin sawi ta ila, chu chu the gift of languages tiin te an sawi a ni. Tunlai Charismatic leh Pentecostal ho zingah tawng hriat loh hi an hmang uar nasa hle a, an tawng hriat loh hman te lah chu. Mihring tawng ni lovin vantirhkoh tawng, angelic tongues, awmze nei hauh lova au chiam leh chham chiam zawk a ni e an ti tlat pek a. Zawhna lo awm ta chu vantirhkoh tawng a awm meuh em tih hi a ni. Bible bu pum kan en chuan vantirhkoh ten mihringte an biak apiangin mihring tawng an hmang vek a ni tih hi a ni. Hebrai tawng, Aramik tawng leh Greek tawng tein an tawng mai a ni. Vantirhkoh ten mihringte an rawn biak khan kha mihringina a hman tawng, a tawng hman, a pianpui a hman ngei tawng kal tlangin vantirhkoh ten an rawn be thin a ni. Vanramah tawng hran a awm leh awm loh kan hre lo nain vantirhkoh te erawh chuan tawng awm sain mihringte an be mai thin zawk a ni. Tawnkhat Korin bung 13 chang khat thu hi tuna tunlai Chrismatic leh Pentecostal hoina vantirhkoh tawng an tih kha a ni a. He thu ah hian Paula'n vantirhkoh tawng tih a hman hi thil uar tak leh khun tak a sawina mai zawk a ni tiin sawi ta ila, chu chu hyperbolic languages an ti a. Hyperbole awmzia chu kan sawi tum sawi fiah lutuk tumna luatah a hlei hluata uar taka thil kan sawina a ni. Entirna atan sai pawh tia lo, vawk tia lek sai tia a kan chan khang tawngkam te kha. Tichuanin pa pakhat chuan a ram vahna ah ram ar thlawk sen, ram ar thlawk chho kha a hmu a. Tichuan a thiante hnenah a thlawk sen zuai zuai a, a ti a. A thianten Saza a hmu a ni ngei tura an ngaih laiin ram ar thlawk a sawi tumna lek lo niin khatiang ang deuh khan hyperbole language kan tih chu tawng uar taka thil kan sawina kha a ni. Paula'n vantirh tawng ka thiam a nih loh leh thuruk zawng zawng ka hria, hriatna zawng zawng ka nei vek a nih loh chuan tlang ka sawn thei a tihna lam ni lovin a sawi tum zawk chu heng zawng zawng hi lo thei reng pawh ni ila hmangaihna ka neih si loh chuan engmah lo big zero mai ka ni ang a tihna zawk chu niin chuti lo zawnga thil dang daiha thawnkhat kawrin bung 13 chang khat Hrilhfiah tum chu tirhkoh pawla thusawi tum kan hre chiang lo hle tihna a ni ang. Ringtute zingah tawng hriat loh vanga buaina hi thil thar a ni lem lo. Pawla ngei pawhin Korin Kohhran chhungah thlarau thil pek an hman dan chungchang thu-ah buaina a awm thu a sawi. Tawnkhat Korin bung 12 atanga bung 14 thu-ah khan he thu hi he He thil tawng hriat loh vanga buaina hi tirhkoh Paula'n a sawi a ni. Korinth khua Kristian ten dik lo takin tawng hriat loh an lo hman avangin ringtu zawng zawng ten tawng hriat loha tawng an duh ta vek mai a. Mahse thil chiang em em chu thlarau thil pek tawng hriat loh chu chang ve lo ten chang anga lan an tum a, awmze nei hauh si lovin Khawi ram leh khawi hnam mahina an hman loh tawng hmangin an inti tawng ta chiam mai tih hi a ni. Poland tawng hriat loh a tih awmzia mumal nei lova tawng tihna ni lovin hnam dang, ram dang tawng zawk a ni e tih a hrilhfiah a tul ta a ni. Thawnkhat Korin bung 14 chang hnih thu ah hriat loh a nihna chhan chu He tawng hriat loh hi hriat loh a nihna chhan chu thil pek dawngtu in tun hma lama a hriat ngai hauh loh leh zir ngai loh vawi leh khata a rawn hmang thiam thei hi a ni. Chu a rawn thiam tawng thar chu midang a thiam ve lo ten hriat loh a nihna tak khi a ni. Tu emaw in tawng hriat loh a rawn hman apiangin Chu a tawng hriat loh hman chu a tlangpuiin a bula lo awm ve ten a chhan hria kan awm meuh ngai loh kha. Pathian chauhin a hria a ni. Engkim hria omnipotent a nih avang, omniscience a nih vang a ni. Chuvangin hrilhfiahtu leh a awmzia sawifiahtu awm lova tawng hriat loh hman chu midangte tan hlawkna engmah a siam loh mai bakah ama tan chauh a tangkai a nih thu Tirhkoh Paula'n min hrilh a. Hetah ngei hian chiang zawkin Paula chuan hriatna a nih loh leh hrilhfiahna a pawimawh zia uar takin a sawi a. Nimahsela, Kohhran inkhawmnaah chuan tawng hriat loha thu singkhat sawi aiin midangte ka zirtir theihnain thu panga chauh sawi ka duh zawk a ni, tiin Tawnkhat Korin bung 14 chang 19 ah Tirhkoh Paula'n a sawi a ni. Heta Paula'n a sawi tum ber ni awm a lang ta chu Kristian nun puitlinna inṭanna chu hriatthiamna, understanding, aṭang a ni tih hi a ni. Chu mai bakah Paula chuan ṭawng hriat loh aiin hrilhlawkna, prophecy, a ropui zawk thu min hrilh. Hrilhlawkna, the gift of prophecy, awmzia chu Pathian thil tum sawi lawk, foretell, leh puan lawk, forthrel, theihna thil pek a nih avangin zawlnei zawng zawng ten thu an sawi apiangin anmahni pianpui tawng ngeiin thu an sawi thin vang a ni. Ringtuten kan thu hriat vanga hlawkna leh chakna kan neih fo thin hi eng dang vang ni lovin thuhriltu tawng kan hriat chian vangin a ni. Sap tawng thiam lo karah sap pa sermon chuan kan thlarau nun a chawm mawh hle thin kha. Tirhkoh Paula chuan he thu hi rimawi nen tehkhinin a hrilhfiah a. Thawnkhat Korin bung 14 chang sarih atanga chang riatah khan kan hmu thei awm e. Rimawi chu awrikim, melody, a nih chauhah rimawi tih a ni a. A chhan chu rimawi tumtuin ri khat chauh hmanga rimawi a tum a nih chuan a nih loh leh awmze nei lova a tih rik fo chuan engtin nge mite rilruah rimawi a nih theih ang? Chutiang bawkin mipui zingah tawng hriat lova tuma hriat loh wa thusawitu chuan awmze nei lo a sawi mai mai a ni. Tawng awmzia chu tawng chuan kalphung fel tak a nei a, chungte chu grammar, nouns, verbs, conjunction, preposition leh adjective te an ni. Paula vekin ti hian a sawi, Khawvelah hian tawng chi hrang hrang tam tak a awm a ni ang e. Nimahsela, awmze nei lo reng reng a awm si lo, tiin Thawnkhat Korin bung 14 chang 30 ah kan hmu awm e. Tu emaw chuan tawng hriat lova a tawngtai chuan a thinlung leh ngaihtuahna nen a ni a tawngtai ni, tiin bung 14 chang 15 ah han sawi fiah deuh ta ila he thuah hian tawng hriat loh thil pek dawngtu dik tak chuan a tawng hriat loh hman mek chuan Enge a sawi tih leh enge a tawng tih hmangin enge a tawngtai tih a hriain a sawi fiah thei ngei tur a ni tih hi a ni. Thlarau Thianghlim chu famkim a nih avangin a hnen atanga chhuak thil pek zawng zawng pawh famkim a ni. Tawng hriat loh thil pek dawngtu chuan van lam puihna zara dawng a nih avangin tawng danga thusawi leh thuhril hunah a hman mek tawng chu a thiam hle tur a ni a. A tawng hman mek chu lehkha a ziak leh chhiarin emaw a tawngkam hman ngei pawh a sawi fiah thei vek tur a ni. Chung a tawngkam hman te awmzia nei turin a remkhawm, grammatical, Synthetical relationship a remkhawm thei vek tur a ni. Tunlai tawng hriat loh dawng inti leh hmang nasa ho hian chutiang chuan ti thei ve tak ang i maw? Chu tawng hriat loh chu Pathianin chhinchhiahna atana a thil pek a ni tiin han sawi leh ta ila. Chuvangin tawng hriat loh te hi ringtute tan chhinchhiahna a ni lo va, ringlote tan a ni zawk tiin Thawnkhat Korin bung 14 chang 22 thuah kan hmu. Kan sawi nawn leh ang. Chuvangin, tawng hriat loh te hi ringtute tan chhinchhiahna a ni lo va, ring lote tan a ni zawk. Heta Paula'n ring lote tan chhinchhiahna a ni zawk a tih hi enge a awmzia leh enge a sawi tum ni ta ang le? Thawnkhat Korin bung 14 chang 20 ah Paula chuan Korin kohhrana ringtute heti hian a zilh hial a ni, Unaute u, rilru lamah naupang suh u, amah erawh chu sual kawngah zawng nausen ula, rilru lamah erawh puitling rawh u. Heti zawngin sawi ta ila, Paula chuan heti hian a ti, Pathian lehkha thu kha chiang takin hre teh u khai, tawng hriat loh thil tum chu in hre thei mai lo em ni? tiin Paula chuan thuthlung hlui thu lain ti hian a sawi chhun zawm a. Thawnkhat Korin bung 14 chang 21 ah Paula chuan Isaia bung 28 chang 11 atanga chang 12 thu chu la chhuakin Awzemi Awzemi te ka leh ram dang mite hmuin heng mite hnenah hian thu ka sawi ang a. Isaia bung 28 thu a context kan zir chian chuan Pathianin a mi Israel-te hnena ro a relna thu kan hmu thei. Namthlan Israel-te chuan Lalpa zawlneite thusawi an dodal nasa hle a, vawi tam tak zawlneite thusawi chu an hnawlsak fo thin vang a ni. Lalpa Pathian aw, anmahni Hebrai tawng ngeia zawlneite thusawi an ngaihthlak duh loh avangin tun atang chuan Lalpa in Awze Awze tawng hnam dang Assyria tawng hmanga hrilh an ni tawh ang tiin Lalpa thu chu anni ho tan chuan thununna thu chunga thununna thu chherchhuahna thununna thu chunga thununna thu chherchhuahna dan chunga dan chherchhuahna Hetah tlemte, sawtah tlemte tih hlir a ni mai ang, tiin Isaiah bung 28 chang 13 a kan hmu. He thu hi ring duh lova ring tikhawng tlat Israel-te tan Lalpa Pathian thununna a ni. Chuvangin tawng hriat loh chu Lalpa thu ring duh lova ring tikhawng tlat Juda-te tan chhinchhiahna, sign, a ni. Israel or Juda te tan chuan Lalpa chhandamna chu anmahni chauh pek an ni tih an pawm tlat vang a ni. Nimahsela he ngaihdan hi thil a thlak tak a ni a, chuvang tak chuan tawng hriat loh thil pek chu he ngaihdan a thlak tak leh dik lo tak siam thatna atan hman niin Tirhkohte bung 10 thuah Petera thil tawn kha ngaihtuah let ta ila, Jentail ring lo Kornelia leh a chhungte hnenah tirh a nih kha. Juda dik tak tan Jentail te hnena ei leh in a theih loh chu dah tha ta ila, Jentail te ina luh tak ngial pawh an duh lo bur a nih kha. Nimahsela Lalpa remruat chu Petera tan dan rual a ni lo. Chuvangin Jentail te hnenah a kal hmain inlarna hmangin Lalpan Petera chu a biak tak kha. Chu inlarnaah chuan Juda ten ei thiang lo leh bawlhhlawh an tih hmang ngeiin Lalpan Petera chu ei turin vawi thum meuh a tirh kha. Tirhkohte bung 10, chang 11, chang 16 ah kan hmu awm e. He inlarna hi Petera Jentail-te hnena chanchin tha hril tura Lalpan a lo buatsaih lawkna hmahruai tiin sawi ta ila kan sawi sual lo hle ang. Tichuan Kornelia mi tirhten Petera hnen an thlen ve leh Petera chuan Lalpa thu awih takin a zui ta nghal a. Pathian lehkha thu in ti hian a sawi chhunzawm a. Tin, Petera'n chung thu a sawi lai tak chuan thuhretu zawng zawng chungah Thlarau Thianghlim a lo thleng ta a. Tin, serhtan ho zinga ringtute chung chu Juda Kristiante tihna a ni. Petera rawn zui apiang chuan Thlarau Thianghlim pek chu Jentail-te chungah pawh leih a nih avangin mak an ti hle a, tawng hriat loh te a thu sawiin Pathian fakin an hre si a. Tirhkohte bung 10 chang 44 atanga chang 46 ah. Chung thil thlen hnu chuan Petera chu thil awmzia Jentail-te hnena a luh thu leh a ei leh in thu te, Thlarau Thianghlim an dawn thu te, tirhkoh midangte leh kohhran hruaitute a chunga an lungawi loh avangin sawi fiah turin Jerusalem-ah kohhran hruaituten an tih tak hial kha. Jentail-te chunga Thlarau Thianghlim hnathawh chungchangah Petera chuan thil a tihsual loh zia engtin nge a sawi? Thil thlen dan zawng zawng te a bul atanga sawiin Thlarau Thianghlimin Kornelia leh a chhungte hnena kal tura a tirh thu a sawi a. Petera chuan, Tin, thu ka sawi tirin Thlarau Thianghlim kan chunga a lo thlen tirh lai ang bawk khan an chungah a lo thleng ta a, tiin Tirhawte bung 11 chang 15 ah Kornelia leh a chhungte chuan ropui taka chhandamna chu changin chu thu tifiah zual turin tirhkohte leh ringtuten Pentikos nia tawng hriat lova an lo tawng ang khan Jentail-te pawhin an chang ve tih Petera chuan a sawi. Jentail-te pawhin tawng hriat lohin an tawng ve a nih chu. Chu mai bakah Petera'n ti hian a sawi belh, Chutichuan Lalpa Isua Krista an rin ve leh Pathianin thil thlawn pek min pek ang kha, chu chu Thlarau Thianghlim tihna a ni. An hnena a pek ve hnuin kei tehlul hi Pathian hnial rual em ni ka nih? tiin Petera'n a chhang a ni. Chung thilte an hriat hnuah Jerusalem Kohhran hruaituten engtin nge an tih tih hi zawhna pawimawh tak mai a ni. Chung thu chu an hriatin an ngawi ta a, chutichuan chuti a nih chuan Pathianin Jentail-te pawh nung atan sim a phal ta a nih tak chu tiin Pathian an fak ta a. Tirhkohte bung 11 chang 18. Ringlotu Juda-te tan chhinchhiahna A sign to unbelieving Jews chu hei ngei hi a ni tawng hriat loh thil tum ber chu ni. Petera leh tirhkohte Jerusalem-a ringtute tan chuan chung thilte chu tihnghehna, a sign of confirmation, niin, nimahsela ringlote tan chuan thiam loh chantirna, a sign of judgement, a ni ve thung hlauh a. Tun hnuah Jentail-te pawhin chanchin tha an dawn ve tawh thu Juda-te hnenah Pathianin a a hrilh hriattir a la tulin i ring em? Tul tawh lo ve. Tun hun Church Era-ah chuan Juda-ten Jentail-te hnenah chanchin tha an hrilh tawh lo. Jentail-te zawkin Juda-te hnenah chanchin tha kan hril tawh zawk avangin, chuti a nih si chuan tawng hriat loh thil tum chu enge ni ta ang le? A thil tum te a hlen tawh avangin lak letin a awm em tih hi zawhna pawimawh tak mai a ni. Hmalai chuan Juda-ten Jentail-te ringlote hnen Jentail-te hnenah Pathian thu an hrilh a, kha Pathian Pathian thlarau khan Jentail-te hne chungah hna a thawk ve a ni tih hriattirna leh lantirna nem nghehna atana tih nghehna atana tawng hriat loh khan a zui a ni. Tun hunah chuan Juda chanchin tha hrilte an awm tawh lo a, Jentail-te zawkin Juda-te hnenah Pathian thu kan hril let tawh a ni. Chu mai bakah China ramah phei chuan Back to Jerusalem movement an nei vut vut a, underground church ten. Chuta an thil tum chu chanchin tha Jerusalem atangin a lo chhuak a, he chanchin tha vek hi Jerusalem ah a let leh tur a ni tih kha an thupui a ni. Le chungte chu a nih tawh hnu ah chuan Juda te zawkin, Jentail te zawkin Juda te hnenah chanchin tha kan hril tawh a ni. Chuti a nih si chuan tawng hriat loh thil tum chu enge ni ta ang le? A thil tum te chu hlen tawh ah kan ngai em? A thil tum te chu a hlen tawh a nih loh leh a hlen tawh avangin lak letin tawng hriat loh chu a awm em? Vawiin keini ringtute zingah hian tawng hriat loh chu kan la tul em? Tichuan chu tawng hriat loh chu lak let a ni tawh em? Tih tawp a ni tawh em? Tih video. Lehpekah kan thlir leh dawn a ni. Kan channel te min lo like sak a, min lo subscribe sak turin ka sawm tak meuh meuh cheu a ni.